pasal tha tai te sena ziak tu silan nun changa pasal tha tai te sena hian sasanga ka kan hrelowa rala tha kan hre heklo nima sela mizo pasal tha te zinga aro pui ber pola chiar ani tlat sia tu mat lukrua lawa mitlom ngai ani wang hian choi moi hi aphu na roe kum sang khazaria somriat bor vela khan khori ni ma pianga alaya mingchu aral that chunga niya khiang te namani nima sela anu pan lai na biang hi atai lar thina chuwanga tai te sena tia kota hania a ming tak ral that chunga tia tang hian an chung ko hi an duai lo leyang ti churin nom apa mingchu khal ubunga niya anu mingchu do thangi ni farnu pakhat kol nuai hania anawa pian nu loka apai na boral sana anu naw chu chulpui lovina nu chuan hare lo te a pasal dang ane sana hei hi uire anga ngayania tai te sena te unaw chu apa naw pa hangana en koltani pa hangate nu pa hi miril rutluang takan nia tai te sena te unaw po hi hrin hranan ni ti hriat lo khopinan mangaya bule bana an moi ngila khotlanga po mi za kai pha kan ni no pangani lai tangin tai te sena hi hri selina harwang hle maya sial hi alomem e mai bok jingma taka thowa kholaya sial lo bok zong zong chu chiara an sial ni lo po tu te sial nge ti a hriat sakaveka tin an choi lai point min sial anin sie an ti to chuan a thlenga tho sana atlan nal pe zelani anuin pasal danga nei san le wang hian aril ru hina top thailowa chu wangna nu chu do tangat ngat mai wai khat chu a thian tinen haraman kala tai te sena chuan pangkai lowa a che suala pangkai ku ngatang chun atla aban ru chu abo pela ina an ho chuan apa pahanga chuan alo merem saka tai te sena chu wai khat ma a tre chuak lowa na ti lo ang me na oma ama hring tu nu do thangi chuan a in tipal tia hriatin artuiron peya ma se tai te sena chuan ai du lowa pai vek ro ati ani kum khat chu an lawa tai te sena te chuan don fo an thar ve lowa anu do thangi chuan tai te sena naw hne na chuan kan lawa don fo wa phur ro atia anaw koli chuan wa phura ina lo thlen chuan tai te sena chuan anu te lova an phurti alo hria komchara chuan a pai ke vek du hiala chutiang khop chuan anu chunga chuan a thin rimani atlang wal hnui hoi khat chu anin apuan ventur ngote kher ata saka achan ve do na ta zo hnuin adum na tur tring an nei talova ani chuan tai te sena naw koli hne na chuan inu ten tring chu an nga kha zugdil ro atia anua tai te sena chuan anu ta tringdum an mang tel ve ti a hrele sia ani puan ta zo trep to chu do thlenga arot som bar maya ni khat chu a thiam pa nen nira puan ta ri man tuma an kalna tura chuan anu muwa tai te sena chu akil le ta dei mai mizai dam tak ni ma se anu chunga ril runat na hi atilang na sa hle maya tu teina poleng don se in chunga anu o hriat to phot chuan akir le du zel thinani manlai chuan tlangwa le mi pano pangte pa ho te hi zanre ei kham ve le azol bu kan chhuwa khoma no pang hi an tir kat na sa hle thina zolbuk mai chom tu bera an manga mei an tual do chuan a lutuk asa an tia an tual lo do le athim an ti boxia tai te sena chuan no pang nun rem lutuk chu tire atum tani zolbuk taple bobelin kara dinga tlemte te in mei al chuan thing noi chu avam lu reng maya tlangwalin no pang an tir chuan keiman kan tiange hei ken ring sa renga lom alo tia no pang ho chu a chet khalta zung zung mai tai te sena hriat no pang tir chu ama tai te sena tir an ni ta zel maya chu wang na bula tu man no pang an tir ngam talovani thlasik lai point tai te sena chu zolbuk bobel bula tuyum da na muwa
puan pakhat avenga puan pakhat asina tlangwal voti mei chom tha hanomin inmuhil theinange kabula lo muro puan kalo zonang cheu kapuan hi alumania alo ti theireng thina mi pafa cheu huai sen le tlom ngaya inel rengan nia wei khat cheu zolbuk chung tur di anchi line ruwa chu sura thlibo da tlea tu main anchi pe talowa tai te senai ro cheu ruwa sur hrelo ang main achi mi maya lo chukro anti point achuk du lowa tlangwalin tiam rualin anhan pot hlalui taringot mai ni tai te sena hun lai hian sap hoin mizoram anop towa in run le in do om to lowa ma se ram chhuero chu an na ching reng tho wai khat chu teireya an ram chuwa ka luidung an zoa an ho tu pa jing ke la chuan lungchang lungta ta ta na thadeu mai hi muwa he lung chu lungta ta van thaem lam hladeu lo selang zong a hona ka du mange hatia tai te sena chuan arukin lung chuwa ka inan thlen chuan kapu lungta tai du deuh kha hei ka ho sak che sin tina peya jing ke la chuan ka tong ve mai ni khamole ari tham ve ne hatia shil hai takin lung chu ala ta ni wai khat chu tuipuya zan som rek bu fai ne nan ram chuwa ka saka tum an nia sairam an thlen chuan chu me lo wang le maya an ho tu pa chuan naktuk chu me kan ni don hau lo mai voina kan tumbu mu te kha lakna chang kan lo hrelo wani atia tai te sin la chuan an ho tu pa thu soi chu a hrera na an mu hil vek ta tia thowa mei chera siama an kalna hnuwa chuna ki le nal nala an tumbu mu te chu wala an buka ki le chuan thom dim takin tuk thuan me tan alo siam diam mai tu danga chuan tai te sin hi a tho ma beran thina hemi tu mai ro hi chuan a ha ve dewani yang a tho tlai bera tanga an ho tu pa thowa chome siam sa diam han mu chuan dua soi po kan ilo sin mole kaka kuwa ka han soi satlia mai ni kha atia azakhle ni ome ashriata min an du zong an soin ti sak thei ani chuan a hlat le an nai soi lovin chun le zan po thliar lovin tai te sena chuan ti sakatum zel thina chu wangin tu mai na bula an du zong po an soi ngam thin lowani voi khat po an kho pasal tha te chuan ram chu an rela tai te sena chuan anung zanga khoi lipuya ve tana chuti chung chuan ram chuana chuan akal lui ve ta thowa zan soman riaka an hlotling leya sarep chu bom rang khat threbin an phur howa ko chua chon ram chuak ho chu an chung ten an lo hmuwa ka an thil phur chu an lo chho den hlom tai te sena po afarnu kol noi na lo hmuwa ka choka han tum chuan angai lo ve ka ha lo ve ati tlat maya kol noi chuan mi te po anin chhok vek sia aza thla ka chho ve du reng che ni atia a phur chu alak lui saka phur an hanin hlan chuan tai te sina hnung jang khoili nai le abom rang phur chu alo in char maya a thian ten apan an han mu chuan hetiang apa na sa nei chung hian atlom ngai bera tanga na po ti lo ma se a khuwa te tal chu sikve om tak engma kan lo hriat pui ho si lo antia makan ti hle ni ser munanum lain an lal sang vonga chuan an khotlang wala huai sen le tlom ngai ber hriat atua zan khat chu mudre to a khon bolu pamina kowa heile thilpoi mo taka zual ko kalna tur kan nei thut maya thala athim box si kalpe anom lo chuan kamu hil thei don lowa tlom ngai pai anoma mo zolbuga tlangwal ho kho minzuk hrilte atia zolbuk hi lalin kom thlang mai om thina nia khon bolu pa chu chuka tlangwal ho chu anu mure vek to mai lal thu cha chu zuk soya tlangwal ho chu tu ma tho pe anom lowa khon bolu pa chu abe dong man threl to ma se me enga chuan bazara tai te sina lo in siam mol chu ba muwa khoilama kal tur nge tina zota upa chuan ka hrebi khau lo mai lalina han chola lalin alo hril mayang che hatia tai te sina zu lalina chuna han chowa kapu zual ko kal tur chuan hei karonin siama
khoi lama kal tur nge ha tia lal sang hunga chuan khoi ange midang alo tia tai te sena chuan midang an ngai hlei nem keima point ka kal thei renga lom atia lal chuan tai te sen zanina zual ko kal na tur kan nei lova lal tan tunge thei tok chua pe ya tuin nge lal mangai ber ti hriat ka do wanga ni e hei zu tui tling ka nei ya in dun te ang atia tai te sena chuan zu chu in du lova zolbu ka chukle ngal mai atuma ma se annal pa chuan a chel lui thlata wang zu phang chu ain pui thei ta rama zolbu ka zuk chukle chuan a thian te chuan khoya ngei kal an lo tia ani chuan lalina po ka kalpi klo atul bak lo bani yang ati maya atu zinga chuan lal chuan tlanga wa ko wa ser mun za thum khot lang wala tai te senan lala mangai bera atlom ngai ber bok tin veng tin au kual ro tin atira tai te senan tlanga wa lo hriat chuan chuti khera au lo chu awan tha zo ke tu nuwa thil dang alo la thleng lenga tlin lo thleng thlenga ti o lo mange atia poya ti hleya apa po chuan phapa ka nei talawani hi ati hial rengani eirong bolte tui choile thingphur te hi me chena bi ka ngai nia ma se me chia omlo na inte hani ngot lo chuan tlangwalin hetiang chi na hi tho antum ngai lowa tai te se nei ro chuan parol point manin cho anin chuma tui anin choya keini point ekatinge kan ti lo bi kang atia me chena an ngai zong zong po hremi lovin athok bor thei vek mai ten chiat lawa po tai te sena hi tu mai nan tluk lowa bu fai bu hum le sajuek tel po por khopinai thei zela anram chuana reng barthumai tam cho bar ngai lowa tin chobel sil hi ati tura ngai mi maya walu pa te chuan tai te senan barthumai tam cho bar ngai lo ti cho an hreta bel ruak asilpa aya tin chokhor zolo an chinga anu point anram chuana tai te senan chokapura i ngai lo ti hria anram chuak an lo hot lai chuan cho hi alo chhum treu thina ni tai te sena hi inti siak na le kho chhunga infiam nang chi in buan lungden in suknor le in suk hera te hina tel ve ngai lowa mi painel na tur mun chu ram hnoya ati ani amhing chu ram dung le wang mizo khuwa to phota chuna thang chhuwa ka heti lai hian sipaya tang mizo pakhat chal ruanga hauma mizo rama insual hoi ber in malbaya chuan mizo le vai tu mai an ngam lo tia an soyania tai te sena minga hria chuna helem ema vel tumna kalta zumuna anin tong tangeya chal ruanga chuan nang himo tai te sena hanti chu kei hi mizo le vai ngam lo nei lo mi huai sen kania mi chau ve ni chuan tiro in sual te ang tina so lui tlat maya tai te sena chuan kei chu ka huai sen ve o zong lo mai tu ma po ka ngam lo mi ten zan ngaya wangin ming that ka hlo ve mai ni e ati po chuan chal ruanga chuan heile chen hi vel tur chen ka lo kala khoi nge kan beng reng te ang che ati lui tlat maya tai te sena thin chuan atuar ta bi klowa chutia miti lui tlat itumani chuan in ben mai ta chu patling le patling tan chuan ho thame mai me cheti om tok le kalom atia banglai kol nam chu la hei hian iduna lai taka min sa dro in ben te chu analo maya atia kol nam chu apeta mai chal ruanga chuan asan ngam ta ozong lo mai ading zum taring maya tai te sena chuan misat ngam lo ni chuan ida le teang tun nuwa sazukin sakei ka velang che ka bengang che ti to ngai reng su atia chal ruanga chuan me khup zula thupa chu achoi tarui mai ani a hriat lovin tai te sena chu achung ten anupui tur han lo zon saka an khonula mel tha le fel thangri khumi an bia thangri khuminu le pa te point tai te sena chu an mi du zong takania wangin har sanaing ma siam lovin an lo o ngal moya man le mual thlengin an soi fel to ni apa pa hanga chuan inupui turin thangri khumi kan wa bia an ni point
ro khol na san an lo siam lo wa mo nei turin kan ran zun le ek te po atam lai takani hi atia tai te sina chuan kapa kini te chu nupui nei ve ture mo kan ni le mi phanu te kan ti hril hai ma o me mai kan mingin lei po adek to lo wani hi alo tia apain tai te sinan dam rei an rin lo zia an ria chuan le lama hoya amit tui chu atla fap mai soi tur hlo chuan angoi tarengani heti lai hian sakei mihring se ching sapin meni tar an tiang hi a hrang hle maya a huai sarin a kolem e mai bok aram bial fan la chu zau hle maya re khomi som tutluya nga phone veng nan ria ka an ho tu pa chu tai tu ka nia an jinga chuan rol thar pahni vuayale bok ko ya an tel boka an nga phone veng chu an hlotling hle maya sanga chu bok pona an replar dul maya khuwa chu athim thut thut to zanria bar khama boku ya chu an sangarep na me chom thaturina ba chuwa ka an bok choka ke pui chuan bok chunga mi te chu se tumin lo chang reng ni in boku ya chu lo zuan thotop maya amal puya seya thanglama nu thla ka tuma boku ya chuan an sangarep na ban chu akut khing ni na wan ve maya sakai nen chuan anin chaina sa hle mai boku ya thian te chu buk chunga lawin an tomim maya boku yan min han chan teu hei min pot thu thei bi khau lawania ati poin an chan ngam lawa nakina chuan arol thar pui poya chuan khoinge kachem ta hriam hian kan sat wak te ang ti le thor wala ma se an ho tu pa tai tu ka chuan sakei sa hlum zo in ringam ni itikol tinganga kan phek boi pha zo khange tin alo chela vuaya thin han so thut po chu are le tamaya boku yamangang chuan kaulai bul nang phe chu re kho chuan volini kha mi han chan ram te hei engma milati thei bi khau lowania a han tilea lai bula chuan ani te take mau fe ka han zumanga kan kho te anga tia ma se an ho tu pa buk chuan sakeite mau fe kho hlum zo em ni tum intikol tinganga kan phek buai ni kang ka ti kha tina danga lai bula po chu azuai vele tani boku ya chuan nang ni chu niula ke chuan ka chan nge nge ang chu hei engma milati bik lawania pakhat min chan turin lo chuak ram teu a han ti le lum loma ma se a thian te chuan ama chan turin hoi sen na pi tor tiat po an nei hau lo mai bukila chuan anin ne khom sau mai nakina chun boku e chu chaw ve ta a thing von chu ha thla ta sakei chuan a pot thluwa lui lampanga a hnuk thlata ma se boku e chuan tipu sutla kung chu a wan phule ta hlo maya sakei chuan a hnuk zel thei ta bik lowa an thom chu a re ta wang mai a thian te chuan boku e chu a thi to ni ringin an han na wa boku e chuan min chan to ro khai chan tla ka lo me engtin ma minati chuang lawania aron tia a thian te chu themi ang main an re le ta wang mai an han aulia boku ya chuan chan tla ka lo me min chan ngam lawani point chem te kha min han peula ka bi thlum thei mayang alo la tilia a thian te chuan an ngoi san le ta wang mai re fe nuwa chuan an zuk ko lia boku ya chuan min ko to su min chan ngam chuang lowa chem te po min pengam lo ati ngai na haum ta lo ve tuna zong chan tla kom ta lo ka thi tre panita e zoi te in ron tia a thian te chu saken boku ya ai chunga in sa seng tum an nia sakei chun boku ya chu a se hluma tui hlo kai pu tuma a thlauri bur chu an ria chu vele bakleng in an tlan cheta thimjinga chuan kalkong an hre thei lowa darkar chan ve vel an tlan kual vak nuwa an mani buka buk chuan an chuak le ta hlol mai sakei chuan an tlan chia chung khan an buk chu alo be lea an sangarep te halo eya an dar bel te chu a beng soi boi mai alo kal bo le man to an hlau lu tuk chu an trap lek hlom zun te han che phung mai mei cher an che ngam bok si lo thim thama chuan
in chui ba nok nok in an tlan nei ta kong an po hu ta lo maya zan la ya khuan thleng ta ni re khuai nan hriat vele azana zanin tlangwal an pung khoma boku ya ruang hlom tura tho chuwa ngal an tuma ma se an lan leu pa te chuan athia chu thitani se tuna engma kan ti thei do lova jing khoena arwalin ikal dial zokangu antia ma se haukunga kol tung chuan naute tutlia an murenga in lumalo omreng chu kai zong kathiam zong ani haulo mai ke chu ka kal ngal don atia sai fei a hola achuak ta mi pui po chuan an zui ve ngala bokuya ruang chu an zukla ta ni bokuya thian te chuan atira chuan an zepa ma se anin zep hlen thei ta silowa mizoram hun tina chuan tho chu alo dar ta a hria piang tulung ma adam theilowa rek lalnu thinrim lutuk chuan apon fen thul khung a phora an ho tu pa tai tu ka chu mi pai moi ni kalo ti thina mei che lo ni hile kha pon fen hi feng ro tina boma tai tu ka chu ami tu tla zoi zoi mai bokuya chanchin chu sermun khuwa chuan an lo hreveya zolbuk le anom khomna to phota chuan thudang reng reng chu an soi theilowa an thin chu rem emaya jingkela phei chu a thin rim zuala thian ten min chan ro tia aw awa changam lo reng mai chuwa atia avai bel don chu a se ke ro por mai bo bela alon chowa kan khuwa hian ke pui hliam sumruk la tla se ka ban ti em tinain ro sa a ho ta ngalani ina thlen chuan marcha chu ro ta a thin rim chu alain so mai thian te mangang aw awa han chan ngam lo reng reng chuwa ka han tel ve lo tak chu atia a marcha ro chu ati bovek mai adanga ro thalea a so sok soka a ro thleng chu a ke ta vek mai sum huna no pui bu deng chuan mi hoi sen tak te po an tel ve anga in chan ngai na um lo wan yang chu alo tia jingkela chuan lo tong su nang po kha karon chu lum ngal ma yang che atia sermun tlangwal te chuan kan khuwa sakai lo tla ve se anti mai antiang takin akum le bu tu lai an khuwa sakai huai sumruk alo tlata sial aron se ngal pang maya tlangwal ho phur zian riatin lal lo pa te chuan sakai ti hlum hi arem pha tak tak lo sakai huai chu sakai huai bukin athak ngai thile hliam te kanumang ti hlo ome inot mayangu antia ma se tlangwal ho chu bokuya thian te chunga an thin rim ana re lowa sakai laka phuba lak hrim handua karkam anti hluta zo kani tlaya chuan karpa hnian kama pakhat chu sermun ko chu marlam wankunga pa chul pola an kama pakhat chu sadot langa taite bela pa chul pola an kama zanri ei khama tang chuan tu te po anin ring veka tlangwal ho chon mei cher an siam lo ka a pho kana tur phuain me ta kar aper chuan atlan masa berni tum an tam hlea nula rimzai pore lovin zolbu ka karpu hun an ngai chang rana chumizana chuan zandang anglo takin a hun lova ar chu khuang mai putar te chuan sapuin daya velani chu antia lal chuan zanina karpo perse khobar ma chu tu ma tlan chholo tur tin tlanga wa autira men lai chuan engma thleng lova tlangwal ho chu beng chhirani an muwa an muhil tan don tia wankunga pa chul pola an karkam chu apuakri an reta mi pa ho chu muala an tlan chuak khop mai karan kamnalama tlan liam ngalan tuma ma se upa hovinan danga zanina tlangaw aw kha lal thu oi tur antia tlangwal ho chu lal inan kala tuna tiamro antia ma se lal chuan ka thu chu tlangawin aw to kha tina phal talowa khualowara leilung alo lang trana ngaklel taka za et an nia wangin lalin chua thu an pek chuan mipui chu kartual lampanin an liam ngal hum mai jingkela wungton le doji kete chu khodaya arukin anlo toma mipui thlen main kartual chu anlo thleng man dai to
kar chuan sakei chu ka fu nge ya a thi sen te chu a boten tun mai a hliam ana hleang ti po hriat thei man mo takin sakei thi sen bua chu an lo tiria mi pui lo thlen main sakei chu an chui fal ta mi puin kar tual an lo thlen chuan a thi bua an mu si lawa a ka fu lawa ni yang an ti man he hoa ma se an zinga pakhat chuan mau na thi sen kai chu muwa a ka chu a ka fu nge ni hi heta hi a thi ka mu e aron tia zingkel te pathum tlafal ta khan karan kam na thlang luk kor te kam shui nok muna sakei chu an zuk muwa om na chu asang deuh hleka chu wangin chho be nga ya vung to na chuan a silai mor chuk tua ka tuma ma se van doi siamin ama silai ni lo an mi khol silai halo keng pal hlok maya a silai chu tlola voi thuma me poina puak thei lo wa zingkela chuan a feina han chuna ma se sakei chuan a fei chu lo beng pera a dara lo se saka a thing vak maya zingkela chu a tluta sakei chu a huk tuara thoman hriatin mi pui chu an lo chim thlata ngal roi mai sakei zingkela a beizel tur chu vungtona chuan a silai morin a lo hola sakei chuan a silai pial lunga lo mana a bo thla alua chuan a sea a pet ko ta vu mai dozi ka chuan vungtona chu tan pui tumina chamin sakei chu sawatuma ma se anin beina chu hrui nok mun ani boxi hrui kual lo oi thazok chu a sat huwa mi pui chu an lo thleng thado pakhat chuan a fein sakei chu han kho boka ma se kho thela dozi ka ngonga zok a kho fu palta hlo mai mi pathum sakei hliam ma tluphung a mu chuan tai te sina chu a thin rim hle mai thian te in hliama enga tinge ka in hliam velo pon fen feng tla kani hi atia atlan thlanga la ma se walu pa te chuan kha ain se tir ve don mishing kan re theilu to ke loman bedro antia ma se anin rin lo line tai te sina chu sakei omna pika chuna zuang lu de ta kar khan sakei chu akonga ka fu saka aru akhoya wangin acha tha hlei theilowa tai te sina chuan ke pui hliam thin rim chu akon namin a han chho sa sakei chuan alo zuan thlu topa a se ve ta ni mi pui chuan an jim hnai tu wa in ral pal a hlo oma wangin silai me puanga mani to lowa lungle thingbungin an deng no wa a therin mau fe an zuma an kho fur mai bok sakei chu huk duma mi puin rol nen ho in an chim boka sakei chu hual chunga chuan tlana lam tur bik hrelovin avir kual roi mai fein an chhun tluara sakei chu a chau ta hleya chongruma chuan alu ka chiange hantia puani na vakhuwa mi pui thin rim chuan a chinin an chinglum ta thak mai ni mi hoi sen pali chu tu ma thi anam lowa ma se an hliam chu ana hle mai a thenin hliam an lo boi poya a thenin sakei zona tur an lo ngai tua dozi ka shoka fei chu an phoi theilowa kalu kha tlo chanula phoi ro hatia a chalan tlo chana an potowaka an phoi thei ta rama chutianga anin singsak boilai chuan taite bela pa chulpola an karkam kha aron puak vele ta dur mai e khayo mi khwalan lo kalani yang sutna chang kan lo hrelawani an tia tlangwalan tlan thuaya a hmunan thlen chuan an khotlangwal kila alo ka phlum der mai kila hi phungzola tlu thina niya khatianga mi puinol pui an tlan chuarwal khana ni po telveya ma se konga an tlan laina phungzola chuaka luhaina tluwa mi pui chuan tlu ti hrelovin an tlan liam sana alo harle chuan mi pui tlan lo na lam ko chuale lama tlana karcho awadai per palta lo ni in lama chuan la le upa te nunaw le ta te chuan chanchin ngai changin an ring an lo fa na sar thli chu a thobu ubuk mai bok nakina chuan zual ko lo langa zingkela tai te sena vungtona le doji ka te sakei na se ti an ron soya kho chung chu an boi noi mai a then an trapa no pang te chu an phi ruai maya tai te sena le doji ka chu ke han kal rul an ni lowa an du lo chung an zon loya vungtona le zingkelai ro chu zon lovin an kuwa an ma ni nan kala
วงโตนะจุหูอันลันลุยนะเรามัวกะไข่โตนะอันนั้นเตโมตีนะเราจ้าอันนี้จวนเกนี่จุกันนะเราเวอันนาเมวจุกันหัวควรอันรุนโซนะเราอัติยาจิงเกลปอนุปุยนกดชัวเรามัวกะน้องปังอินฟิมน่ะช่างเชปะให้เราจุกเตลเวียปอยมังเองทิ้งกันอมตากังอัติยาจิงเกลจวนอันนั้นเลยเนมกระดำเลยไม่โดนนะล้มตีนันนุยหกกะไม่ปอลเฮลหันเวลาสเกตูร์ทานันตีนันเปียอันผลิตชวนนัตัวระวังไม่อินอันในเทวิกะวงโตนัจุอลัวสเกนอาเซคานียหาร์ชัตักินอุมเรงะมีแต่ชวนมากันติเลียอลูรู้เสร็จเลวันยังอันตียานิเลงินเฟลตักินอุมาจานานุลาเลตังวาลินหันเมนปุยะขวาโดนให้อาชวนลูจุนาติเลมายาอัชุยในนัตินานิยังอันตียาวงโตนลูอันชุยนัจุอันหันเพลสกะอัดลวกอันนำชุกปูระเรลาวเตะอัธิจุยตานีเserมุนลันนูเลวงโตนฮิอูนาวันนียาลลินปวนดุมินาตัวมาเซียลินอัธิเสนาสายเหลาฮันยาวางินภูมิลำนารวงจุกวงอันูระอัลูรุอันหันลากชัวจวนสเกยงูลูนะอัลาวกบพูรมายาสเกยขานอัลาวเสตเลวจงเหลาอันนูลุกะดาวจีกะอัธิเวเลียอัธิโดนาจวนตู้ไม่มินติปัลโลเวสเกยมิเสนาฮิอันเอมากัตัวโลวานิอัติยาอาชกะโคนาเฟยข้าจอลบุกอันดาตู้ไม่กาเฟยอันติงามโตโลวาตายเตเสนาจวนอมุดนาจังอินกาเฟยนิข้าอัติยามาเซอาเฟนิโลเจียจุอันเฟจิยังเวกันีดาวจีกันนัวจิงเกลอัธิเลียอันดาสเกยเสนาลำข้าอัดหลนเทรปะโลนีอันปลิจิงาตายเตเสนาอัธินนุงเบระอปุมาสเกยนาเสนาเลียมาจังอินอาไวเบลจุกหูฮัลโหลชัวกะจุดที่จงจวนนั่นเองระวังไม่นาอมาอันนู้นอาร์ตุยเก่งอินอาบัดลัวตายเตอาบหันนัลัวเอ็มเวโมตีนจับจุงนาจูละอันนี้จวนนัลเวเฮไอนาตีฮิกันเออาตียาตายเตเสนาฮิอาทิเล็งเฮียนอนุลการิลรุนาฮิดำไทยมุดลวะอาไม่รอดจูจงกำเชตักไม่กันเอาปันลายอิมิอุยเรสันข้านากติจอกตีอาเจียงอันสวยเราฮิจูอดิกลวะอนุโหนูเฮียนชิงตูกุจูอาบหันดัมบีเกมฮัติยาอตุกจนุเฮระอธิเวตานีอธิหุนฮิเอบริลธากุมสังขจักวปลีเวลนียาดาวจีกะจิงเกลเลตายเตเสนาเตฮิอันลัลจวนปวนดุมินาตัวมาบกปาอินอธิเสนเวกบกันี